Helai hi Vaivakawn Zohnuai peng leh Chhangvawn kawn inkar kawng lei ta light ka lo keng lo a ni aw. Mau hmun electric hrui hi chu awm lem lo tawh. Kalu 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 buan chang lo kal. Android phone kha ka phone emaw tih ka lo ak palh a in zawn tak in ka rawn nakin deuh ka rawn dang aw hei kan la sawi sia. A a va tha e aw letling zawng a hawi ni khi mawle. Khi lai atanga rawn tla khi nia khi laia mau hmun te pawh khi a chet na rei tawh hrim hrim em? Maw? Alo sorkar lam hotu in a rawn thleng lo tawh a. Vawiin khan Zonuam lamah pawh khan in kha chhe a. A ho awm khawp mai a helai hi. A chin a hriat si lo a. SP lam kan phone a kawng hi khar mai te u kan han ti ringawt a maw. Helai hi Zohnuai leh Chhangur kawn inkar kawngpui chho kha a nia khi mi khi laia eng rawn Kan hmuh theihna atang hian lei a rawn tla a ti hian a rawn tawlh thla a, hei hetah hian a rawn rawn tla hlup mai a chu chu lai kan hmuh ang chuan helai hi kal fimkhur a ngai khawp mai a, tunah hianin Zotlang khawtlang hruaitute leh thahnem ngaite an duty mek a, tihianin ih motor kawng rawn kal hi an vai a ni. Chu chu tuna kan hmun a a hlauhawm khawp mai a helai hi mipui te fimkhur turin kan insa a ni. Tunah hian helai hmun hi Zohnuai leh Sangur kawn inkar kha a ni a tunah hian. Khulai kan hmuh ang chuan lungphu tla mek a a lai hi hlauhawm khawp mai a chuan ih a chung lamah khan cubic kha a awm i tih tawh aw lungrem hlui umm hmanlai cubic lung ang chi ho kha nia tawh a a nih leh dar engzat vel nge helai hi tah tih inhriat. Dar ngari hma vel hret tlai lam ruah baw hawk ah khan a nih deuh ber a nih chu. Umm e current a thim tlat mai. Umm. A nih leh maw? Umm. A chhak lampangah khian ih rawn tla leh mai thei tur hlauhawm eng ih a tam viau emi? A lei pawn lang khimi changel hmun tih vel hi tlem a zawng chu a awm ve a tin chinai sawi ang deuh khanin cubic lung a then te chu la in char tha ve ang reng hlawm a kha kha a lian hlawm a nih chu hmanlai cubic lung a nih vang khanin chung ho chu tla mai thei hi tlem a zawng hi awm ve bawk a chung ho chu hlauhawm deuh zualpui chu ni. Aw tunah hianin sorkar lam atangin. Rawn en tur rawn kal an la awm lem lo maw? La awm chiah lo aw. Information chu in pe tawh tho a. Pe vek tawh e. Ni e, helai chho hi kan hriat angin kawng ko pang chho kha a ni a. Chuan he lampang thlang lampang hi in min tawhna kha tiraw helai kha? Aw, a thlang a zawn chiah hi ni. Aw, hemi zawn chiah hi in min tawhna zawn kha a ni a, kan hre vek anga helai kal chang tam tak chuan. Chuvang chuan helai hmun hi fimkhur a ngai hle mai a, hei tunah hian current a awm lo a, buai nen current an han cut a him khawp mai a, chuan tunah khuan Zotlang tha lai leh local council te an duty tawp a traffic ah hian helai hmun hi ih hetiang harsatna awm karah hianin information pek tur hi chuan. A thei hram chuan traffic hi ih intirh ran theih ni se chu a lawmawm khawp mai a, hei hi mipui tan pawha kan him zel zawkna tura ngaihtuahna sen hi tha khawp mai a ni leh a hmain hei hi a che tawh reng reng thin em a tla tawh em? Mahni deuh khan ruah tlema a zawna an sur deuh khan tlema zawng chu a chunglang zualpui chu an tla a, amaherawh chu kan adventure te hemi Zotlang Rhino Youth Adventure ho khanin tha deuh khan an khuh fel leh a ni. Tuna a tla leh chiah hi a sir atang khan a rawn tla ve leh thung a, him tawk viau a ngaih lai khan tuna a tlakna zawn hi Pi Zopari leh Pu Zava Education lama kan officer hemi te in inrina chiah hi nia Zotlang ve ve nia tiang vel chu an dinhmun a ni. Hei traffic hi block tawp loh phei chuan a buai tlak khawp mai a, tlan ro tih laia a lo tlak a hlawm bawk si a, chutih rual chuanin a tla reng bik chuang lo va, helai vel taka hi hriatthiam a har a ni. Kawng hi kan luh helam west lampang phei chuan tan phei chuanin kan luh kha ve a ni si a, a buaithlak duh khawp mai. Kan live vak mai dawn maw ni le.